a hnunga a hliam dam lam to chu Raymond a chuan a hmu chiang kher mai thinrim na awangin a lungphu chu a in thum ron tluk tluka han nek thal top mai chu a chak hle na a hun alani lo ti a hresi tuilo zet chung chuan do kan kil chuan a thu ve ta a kunga chu a thinrim hle ani ti a hmela alang rek maya ma se engemo thunun tu omtlat ang mai hian angoi ta hle hle a Hnuchhuina tihbaiawm Ziaktu Sangtea Renthlei Raymond a chuan kati pal tak zetani tlom hmel takin a hantinon le a hmalama thu tlangwal palian zawk chuan ni e ti palani kha thian vek kan ni hi ti in lo zom ve vata chu o chuan Raymond a beng chu alu zar mai chu pa o chu hriat non le du in thian pa ngai dam min handil sakte khai chu pa lam en chuan ati a thian pa hei apoya ti thu hli rani hi asoi ti palte chu om ve ania ni e hruaya soyang khan in ngai dam ton thin tura lom wani chuan alo ti zom ve zata hruaya anti o chu a hreto chiang ani peki thatu te kan ni hi nangpo kan that don che atong athluk dan le hi ti alam dan ki chu abeng bula thu soi tu o nge kha ani tlatani kha o kha chu engtika ma a the ngil to ngai lowang a chan po kha o tluka a thin tirim le a thin lung tina tu kha peki thi thu chau lo chu abenga alalut ngai si lo kan zung loka nge ti paina chuak loka in thiar na lama chuan akal pheya ambe se ange in mi anlo omboka a phone chu phorin ramte chu a han kola hello o Raymond enge ni ta mi pahni kha college country na an oma a hnung zanga hliam po alo nei nge ye tuna local ro a phone off ngal mak reilo te hnu a wani te thut na lampan chuan akal le ta a an pathum chuan an lo la thu tha ma Raymond a chuan awazom vele ngal tle min khuwa alo lum ta dewani ang wani chuan a muffler or lai chu alo da dai to a country menu chuan alo inzap hau hawa asam malamaron oithla aza len siau kara thilo lang chuan Raymond amit ala zak mai tlemte langlai ringot po chuan fin fiale ran ngai lovin pe ki thri nge ani ti a hrechiang lutuk ringot ama nge in adu ang thlapa asiam tir ani tlata sailum pakhata sawa pathum per thlak ang main thang pakhat an kama an midu pathum te chu an kimta Raymond a chuan police mail lo lang thuai se ati kher mai ma se an ron lang mai si lo wani chuan kal arot ta chi mai boxi Raymond a chuan athiam tokin chel khotlai an ngai ti a hrethiam maya la hobik su hei ngai dam dil na atan engemo so cheu ka tumasin kunga chuan kalang ati deuh maka wani zok chuan kunga chu mel ral pa in chutina na te chu han eyang miang atile ta zoka Raymond a adu na chula re heklo le abula om chu nuam ala tiri miawa until order an nga lai chuan ramte le a hote pali chu an ron lut ve chi a Raymond ate do kan lam chu an ron pana an ron chet dana tang chuan an in ring hle ani ti a hriat theya ramte chuan kunga lam chu hoin kungai ni ti ro oni e I thian pa kha hruaya ti ro o enge ni ta in pahni hian station a min ron zui lok ta che u enga engwang chuan mo ramte chuan Raymond a chu a signal zawa Raymond a chuan alo man thiam kher mai kapu enge ni ta ka thian te chu enga tan ngei ma mo a thu han zo fia lok kan du mai ania wani mel chu achi ai ni hian alanga chung mi pahni te ai chuan a hlau thon mel jok fe a Raymond a khan lo hril man chu ni se ani po hi mantel ngei tur ani veinen ma se engma soina huna om to si lo kunga le hruaya chu an hruai chuak don ta a Raymond a chuan tun hi hun tha ani a bo pel chi ni a hriat lo wangin wani lam chu enin chiang fek fok hian wani I thi or kha khoya tangai nei nge ati chang tara ta
vani chu ameng phar ona ba deuh nia hian I ka lei ati chuak thei rama Raymond chuan kalo en chin theyang em han phal lo don se an hun tonin zir lovin an ok lak lo miau si a re tak chungin vani chuan a thi chu a phelta Raymond chuan thi chu alakanga pe ki thi ngei mai chu a thin rim in sum zo lo chuan vani chu a tham ding lopa khoya tangai nei nge ati tuara vani chuan lau thona wanga okhur dar chung hian ka leiani kha ati tham tria ka ramte chuan in rol ala hun lowani ti hria in ngoi rengin ano thlir renga Raymond chuan thindima wanga akut humwa ra to mai chuan vani chu atin tarana a mela chuan kut thak mai po a hre hau lo ti alang reng mai do he nu he thi hi ka duang thapa ka chertir a loketa ka minga horop ma saber pile ar ka chutir thap pe ki ka pe kha ani hi nangin engtin ngei kol thei a in sum zo to lo akut chu a hnek phei zoka ma se akut kalai chu atop chata vani chu a hnek fu phatalo ramte chuan Raymond kut chu won ran chungin atoke nula nangpo in min ron zui ve anga yang o ka vin si lo ma se paljam mai chi ni hau si lo hian a han ti zuya thil lo thlen dan rangte thut lutuk chuan abara khai hle ani ti wani mela chuan alang renga engma thomri wa a omlo wang le an thil ti dan kha chui zui vak dan omlo khopa nu ma nei lowa an che ta wangin ngai thatakin alo oma ma se tuna chuan arin hau lo lama tangin an phi ok ta chai mai si college zirlai te chu enge lo thleng ta ti hriat tumin an lo pung khom tuk tuka pe ki thattu te an ni ome tia mi then khaten an soi sap nu loka chuan thatve ngal ro tual thattu an ni ti in an ron jim hnai tiala ramte chuan an boruak omdana tang chuan in saseng watanga yani ti a hre thiam mai chung mi pathum te chu an hruai chuatir wata ramte an kalve tura adu awangin Raymond po chuan police station lama chuan azui ve ngal room thimrek roka chuan dokan pakhat ain hunga chunglama tang chuan chu dokan en tok lek chuan light ain khai boka chair pathum in hung zinga pahnia chuan Raymond le ramte chu an thuduna Raymond iti thakher mai tlangwal rin tlak takini ti hian enge kan lati don heng mi te hne na tang hian thu hriat bel kan tumang lo om vela ka du engkim hretu le ambul hrevek tu ini a enge thil om dan hretu ni la ka du bok ronlu ti ro u ti in pon lama mi te chu a han aw ngala constable pahni te chuan kunga chu han ron hruailu ta an hma a thu thleng ola chuan thu tirin an in hma chhon taran mai tungei ming vanal kunga tual tha thu boi wanga man ini ti hria em hria e ma se do ta min pu ani a mela chuan zam mel reng apulo dot itimo o dot chiang takani tual ka thatlo ani le ni som pariat mei sangni pasari khan engei ti zanda riat vela kamu hriat puitu po ka nei thlap ani chuan ni jun sangni pasari khan engei ti ka thian pa hruainen son kan leng len na tur kan hriat lo e mawangin kan venga tangin kan tlan chuaka kan right kual mai ani le khamizan khan mi pahni chuan mi kutura boral ta bial pa tha tumin aruma ngei an lu khunga kunga mel chu adang lam deuh ti ramte chuan a hmur renga engtin tinemo tal chuakin pakhat chuan liam atuar nge a hnungzang dinglam thla a atana van duai thlak takle keini tana van nei na turin a hliam chu ana thokhat viau bok film khurin an hnu thup viau ma se an film khur seng lovani an bike dang aya chin chi olbik tak chu mi hmu turin an da bok chi a chu bike chu nangma bike nge yani ti ka fin fia to a liam tur chu nangma ini bok ani lo mi Raymond voina inunga chaw tui le kha atum re ngani kha ikor ilnia inung zanga ser ka mu theina atan kunga chu ameng phok ta hra maya Raymond a hmu tir khan a hre chiang em ema
ma se Raymond khan a hrevelo nia a hriat awangin thlamuang takin alo om si a ma se tuna chuan phio in a om ta tran ngai na om hau lo khopa chiangin adin mun chu phe in a om ta ramte chuan atok ati hri ani ang a hruai chuatir ta a Raymond a ero rilruna awangin a indom kun renga kong khara in honga hruai chu an ron lu pui ve thunga mun hran veka da an ni boka engma an in hreton hau lovani ti ramte chuan a hriat awangin a zo na ngai chi chu lo zotin thudi kan soinge soilo fin fiana hun thatak chu bo pel atum lo hrim hrim ramte chuan o chuak pa ngai tak hian I ming nal hruai kima ani tak chu helai hmuna kan hruai che awang hian min hre thiam aniang chu a tongkam manawang chuan Raymond chuan makti takina ena nichin loka mikhir top khok ni o malang kha anem diai ta si a be seilo dan devin ramte chuan hruai chu adong song bok la taka ama hruai ange ipo chuan makati hle ta ve ang engwangin nge heta min hruaya eng thile mo chungchanga hankom chian che ka du'a hruaya mel po chu a thlamuan mel sota ramte chuan ti daila bike lampang hi lom ve thove eng bike nge ingai na zong ni ve a tunlai thalai hi chuan bike changkang ve deuh hi an du thina hei Raymond upon CBR ani adu tlat ni nui sang chungina hanti a Raymond chuan a smart reu e malom alo ti ve vara hruaya chuan ngai ngam mel tak hian ke chu Mizoram a bike ka hmu thei china chuan Enfield enticer ti vel ho hi ka ngai na zong takani a ramte chuan I thandar ria vani chu I in cheidan atang po khana hriat mai ma se puma phekhok flat duainen kha chuan a in me do nem monile ti pa in nel om takin a nui var vara but han bun de urap nen hi chuan a in me viawa ma se hetiang phekhok hi ka ke ne na in rema bun nuam ka ti boka phekhok dang ka bun meulo baka puma company kut chuak hi ka ngai na hrim hrim puma phekhok bak chu ka bun ngai meulo hruai chuan alo ti ve chi a ramte o ka chuak le chu adang ta kher mai chiang fek fok hian meiche pakhat thata chumi hnuwa abial pa thale tumtu ini ti hi I phadonem ati chang ta faka hruai chu a thungil zota lau thon na anei reng kha kunga le wanin Raymond kha engma a hrelo anti awangin voin chawhmalama ngei po khan thian ang main an om ho kha ani a ma se a lau thon ang ngein voina chuan an man chuak ta han tranwak dan tur a hrelo tlatani angoi karmaya Raymond chu a in sum theingang to lovani ang a Thawnthu ta hruaya o ma chuan a thama do kana chuan alu a tautir bura ramte an lodang lo sela chu tha ve ngal mi adu ma se ramte an alodan tlata wangin adu angin a khoi zui thei ta big lo hruaya le kunga chu lok apa anda ta phota atop bera chuan wani chu an ma chon ve ta thung hantran dan tur ngang hre hek lo le Raymond an adu lo wang le pe ki hriat lai nge ya zakle tlom taka asiam awanga phubalak na atan kunga le hruaya nen in thuruala a tha tirani thu apuang tange nge a Raymond a ero chu rilruna ta wanga mitui parol treu chungin ngoi rengin a thu a misual te chu man chu anita tuna chuan an phu tok hremna an tur nge to anga an thil ti man chu an tel to ang zandar som pahnih vela ramte phone ri chu thom danga omlem lo boka ha dam takamu hilmek ramte chu a har chiang kher mai a phone chu a han ena station landline atanga ron call ani tlat phone chu a han la a mang ang o ti hriat zethian sar mi pathum te kha an tlan chuak le lam phone atang chuan thom ri chor hi a hriat theya hello chang tu reng an om to lo man mo takin ramte chu a in siama police station lampan chuan man mo takin a tlan liam ngal mi tamwak lo pung khom man to te chu a keu sok soka a thil mu chuan a bara khai chiang kher mai zanlam duty tura anda constable pakhat chu nun na nei to lo ti hriat zet hian chuata chuan a let renga
Ashoka tanga thisen chuak chu chuata chuan aluang koi ngia ya police danglo omve te chuan anlo boi pui meka mi puilu theilo na tura andan na chu kalkanin ruang lam chu apan police danglo omve te chuan ramte an han mu chuan an thoveng deuh huai hian a hriat theya ramte chu anlo kian sap mai ruang chu ramte chuan a han bel chianga Ashok hrui an chana man rua chu a hriam thokhat hle ani ti a hliam zawda na tang chuan a hriat theya mu hre om khopa thisen la luang zu reng chuan a thina ala rei lo ti atilang renga lok up kong khar in hong huau chuan thil om dan chu ati chiang reng mai ramte chuan zui tuin omem ati a o ome mi parukin an zui mek ramte chuan midanglo ve ten an ko mu na hmuna ruang pakhat chu awat nai le a atukhum atanga thisen chuak le atukhum ru sop rup mai chuan thachak takin manru engemo manga ahnung lama tanga avuak ani ti alang renga aruang bulloka chuan avuak na manru atana ahman tuipai ban rek tiat vel chu alet ngat bok ramte chuan thil thendan hre chiang deuh kan omem constable pakhat chuan sanga so ashoka hliam tur chu kokin kazo chi a duty ani a kan in thak na po ala reilo anni pathum kha thian ho khat le boina pakhata wanga man anni awangin mun khata kan khung khoma zantir lama tang to reng khan thin rimin an anga in chak lowang kan chua hun huna chuan in thi ang kan tang rei don chuang lo ti te in min aw vela enga ma ngai lovin kan nui san maya dar som pakhat vel ani mai thei an beng cheng po an re duwa ka kil thuma thukwalin vai thut ang hian an thu a an kutanin chel boka meichia ber kha aphun mol mola an che dan kha amak ka ti awangin ka en renga engtin nge an ti chu ka hrelo ma se an kut veilam thewa tang khan thisen aron farani ti chu chiang takin ka mu thei kan diu ti in thak hun ani to awangin sanga son min ron thlaka minute nga vel bak ani lowang na tur tre that ri ka hriat chuan sanga zo a duty le tur ki manen hian kan tlan phei wata kong khar in hong huau le sanga thi nuang chunga alet reng mai chu kawa mu chun chu ani mai tan chuak te tumin kong ka ka tan chuak wata ma se engma ka musi lo ka tlan let le a chuti lai chuan tuna ka omna room kong khar hi a in hong ropa enge moron thovoi ba ka hreman lo ka hriat chun chu engemo in min tlan pel thuak ti zong ani mai room ri ka hriat awangin ka tlan phei ngala ki ma hi alo let reng to a midang ka punta ani ti in thil om dan chu a soi zung zunga ramte chuan makati hle mai chu thu soi tu la chuan do ta soi lo ti la a o ka le amit menga tang chuan alang reng si chuti lai chuan police paruk tang tlan chuak tu te chu beidong takin an ron leta an thu ron report thei chun chu tuma anwa mulova an kalna turemo khoilaya nge an kalang ti takngial po hre theilovin an lo kir leta ramte chuan thil chi hrang hrang chin chi ngai om te chu aziak fel zung zunga tuna chuan an hnu chui lai zo to a anin ngai kha ahma aya khir khan jok ahma chhon don ta an che dan la chu tihbaiawm khopin arap thak si a ni sari oga sanghi pasari ni zandar som pani vel khan kulikon outpost sakol mek vanlal peki mission veng thlang thattu ni arin mi pathum te chu tlan chuakin police duty pathum zinga pahni chu an thata ti a jinglam chanchin thar puang tu in a chhiar zat lai chuan Raymond chu toel bat chungin room atangin aron chuak ve chi a athu hriat chu thungai nom tak ani hau lo room lama chuan a tlan let wata ramte chu a call ngal wat hello tuna news an puan mek hi adikem tang tlan chuak ti hi o dike enge thil om ziani a tuna chuan na ka nei tlat nakina kala hril don chenia choi khamlama karon biang che kan ina I local don nia ka cha du cheu chu nang le I chung te kha lo film khur deuh ro o ramte chuan aron ti a ole ti pa in Raymond chuan a phone da a ramte soi chu adikani khang mi te kha ama awanga man anni a aru ka thilti tura ru man chuni ma se
lo thei lo na awangin ama le ama a in puan angai ta si a wani khaman tel tir ngal du miau hekle chutia an tlan chu atak sia chuan adin mun chu a him tok lo hle ani ti a hre thiama ma se eng tiang taka ma han lak chi nge ti ero a hrelem lo dar som le achan ve a pel deuh hret ti a chuan Raymond a phone chu ari rang ranga phone ari khun nga ka in peisa atalo om renga ni boka a phone chu ala ngal wat relo te anin biak nu chuan ramte in lampanin atlan chuak ngal ramte te kong khar chu akik kau kawa in chung lama tanga an ron chon nu chuan kong khar chu hongin a luta nu washing machine a thomhno lo sumek chu bia in kapi puram te hi om nange ome Raymond a ini ang tiro oni e ruma son lo lut ro se ati a khalaya mi kha room ani kha ti pa in sitting room thanglam kongka chu akoka kong khar po kik to lem lo chuan alut ngala ramte chu tukver bula loading veng venga Raymond a mu rual chuan e local ro ti pa in thut na lo ko mu a amit meng senra matang chuan ni zan lama amu tam lo ti alang reng mai engma dang soilem lo chuan pon lam chu athlir le veng venga minute nga vel zet chu tu ma in belovin an ngoi dun ren ron mai tihbaiawm takani ramte chuan aron ti chuak phonga eng chu mo thi sena in thoina eng moi soi kan chui lai mek te hi mi mai an ni don lo doile tharau lam atelani khalaya mi kha han chiar te satanism chungchang le werewolf chungchang thlengin internet atanga kalak chua apoimo lai ka le linani kha ti pa in computer printer chunga lekhain da chu akoka Raymond a chuan angai na hrelo angreng takin lekha chu a han bi a pen tui sena in thai chek chuk zinga chuan thi sena in thoi zinglam dar thum champhual tin zum hriam tak ti te chu azuk muzuai hloma ramte lam chu hoin hi enge omzia ati he ho a nizana mitang te an tlan chu dan kha amak hle mai lok apada anni ma khan an bungrua zong lak sak vek an ni a mobile phone chenin tuma an ma ni mutura lu tir an ni lo an chung te ngei po ma se duty constable pakhat kha angonga manro hriam taka zai ani tlat mun rem taka du to ka zai nu ang chi ani adang le chu duty kha mihring pa ngai ta na han ban phak mai chi ni lo khopa hla a an ombok engtin nge khatianga hla a om si kha ne so takin a hroka zai ani thei chu mai po ala ni lo office chunga duty an vuak hlum hnu khan mi pahnih hnu chu chiang takin alanga an hnia ka tang khan mi pahnih te kha an ni ti a hriat theya khoya nge meichia kha ha om ve an tha ma sak jok thi sen luangin a thlen chin top lama khan fialo takin thil zum tak pali vela aruala chun na ha ombok thil pa ngai lo tak enge mo thleng chu ha omani ani le engber chunge irin dan chu niya eng tiangin nge ma kan la kang karil ru hruai peng tu ber chu duty zinga dam om chun khan tiang hian a soya ti pa in ale khabute chu akewa athil zia te chu a han ena dar som pakhat le chan ve vela tangin an thu kwala an kut anin chel thewa thi sen far ka mu bokati a he na hi chu ka hlen don ani ma se itel ve to lowang heng hi kan na ani kan na awang lau oma om tir che ka du to lowang ati zom zata ka thei ve na omani chuan ka tel ve don hei hi chu pe ki ka mangaya ka engkim ka hlan nga mani ti kalan tir theina hun nung berani to ka zui don che ati ve bur mai si ramte chuan Raymond a chu tlangwal rin om takle thil ti mai ngai lovani ti a hreto boka chu ba ka ama ina tum em boka athil ti tum dan chu a hrilta civil mi te lau oma hruai lu hi kan hna ne na in rem lo kan ti lo top turani a ma se mirin tlak takle tumru tak ini awangin ka thil tum chu ka hrilang che a minzui ila du tral chuan minzui theyang lekha ka chiar tir che kha han keula a phek ni na thilem khai mu em pentagram ani kha satanic sign pakhat ani a ngun le zualin han ngai to la
nichin an tlan chu dan ka soi kha ngai tu le ta la mi pathum kut in sui zoma kilthum neya an thuta an in sui na kut kha an pharngil chuan kilthum siam belin an lu le an kut theu mangin khatiang sign kha an siam theiani thuziak kha han entala sekhan para line thum na ka underline kha thisen manga in thoina hei hi setana hne na in thoina chuan rap thak berle thilti theina na satak nei theina an ngaya nau sen thisena in thoi thin te po an om fo ni in an soi khang mitang te khan thisen dang mu tura om miau lo wangin an ma ni thisen la chuakin an in thoi ta ti na ani jinglam dar thum ti ka underline khai mu em he hun hi setana betu te chuan setana biak na hun thabera an ngai a chan chu isua thi kha taidar thum ani a chumi letling chi a chu jingdar thum ani hemi hun hi an chu nge thin